company lian tak pakhat building atang chuan yulen chu a hnabang in lampan tur chuan akal meka building a chu san ma hret chuan nunglam atanga logo tu anom tlat chupa chu an tho na hmuna an pu ani chupa chuan yulin nena chuan envelope pakhat chu pein engkim atikem ti han check te le atia yulin po chuan rang takin envelope chu ala a chuan en chuan paisa thanem tak alo tlat mai le atira chuan a hrethiam lova a hril po a hai view mai ma se an pu chuan engthil emolei turin a tir don ni chuan angai le ta zoka engthil ngai kalo le don ti chuan a zot ngal tamai reng bok ma se an pu chuan engma le don love kha paisa kha ita tur ani kha alo tia yulian chu a hril a hai khop mai enga tinge ti chuan alo zot le thuai an pu vek chuan in a tho thatman bonus ni kha lo ti in anui deuh sanga invoice pakhat lo thlak dang lam zo la ka du boka ati chun som ngal ma si ulin ngai dan chu ani chi alo chu tiang te chu ka ti thei lo alo ti chuan an pu mel chu ain thlak dang lam ngal ani mo ise thiam lo ani mai thei ngen na ani san pa lova thu pek zo ani ti asoin in na le zela po ngong ani thei ti siala ka du khop mai thilhar sa ani lo bungro somli lo thlenga kan somni chau lo thleng angin lo chin chi amela ato kani mai ise thiamem zanina lowin ngai tola naktu ka ithu thluk na chu min hril don nia ti chun zomin akal san ngal tiulin chu aril ru a ha khop mai athu anga aum lo chuan an pu chuan abandu tak tak don chuan aring ani riru som taka building chu asan atung lai chuan mei che pakhat chu alo lang le tlat chunu la chu amel anel om lo phian mai yulin hena chuan kanin moram chang thei chu kalom khop mai hei hi lawsuit ania veina nge i poisa pu ipek lo chuan danangin ma kan la to don ani tin paper chu yulin hena chuan apea yulin po chuan lo la ve mai in akeu neu newa chumi no chuan riru ha mel tak chuan thei top chu in na ka thoka poisa po kanai trap to ang khongai takin min lo lang hak le lok thei loem ni ati chuan mai chia chuan kan hak rei to cha beng hian i chunga zangai na nasa takin alan chuat tir to olom naktu ka tal chuan ipek nge ngai alo tele si yulin riru ha na chu azul khop mai hrethiam le ari tura angin ngel po chuan mai chia chuan a thei to lo ati tlat mai si naktu ka chuan lo pek ngai itum don nia tin ani po chuan akal san le ta dai yulin chu amang angin akhong thlak viu mai le mai chi na kal san nu chuan rirush om tak chuan yulin po chu in lampan chuan akal ta hnak naka chuti in ngai tu muk taka akal lai chuan voile kata inti boi thom a hre thut tlangwal pani chuan mi pa pakhat chu lo khoi ranin suam an lo tum ani tlangwal pakhat chuan engma nei ka nei lo ati lom po chuan mi pani te chuan an khoi chun zom zel chumi te chet dan yulenin amu chuan akal san thei ta tlat lo aral khata tang chuan lo in rol vein chupa chu kal san tur chuan alo awa masemi pani te chuan an beng khon than lo in rol ve lo mai te an lo ti du chau masi yulen chu an zam du big lo kal san ro ka seinon don hok lovania te chu alaron ti ta deu chuta mi papan hi zinga pakhat jok chuan a thien pan hena chuan avanin omro vangai vente ati du ta pakhat jok chu man mo tak chuan yulin lama chuan lo tlan phain ku than thak mai chu atuma masi yulin chu alo bon project chupa chu ol samte in alo thal der mai pakhat jok chuan ti chuan makti mel davin yulin chu aron pan phai vele masi ani po chu arin ole chak khoen lai ni in boruak aso san chuan mi an lo pun khom an lau buk nen rang taka intier feli mai chu thazo ka an thiata wa chuan chumi pani te chu an kal kiang ta yulin po chu tlangwal na tur kun reng lampan chuan atlan thoya athei ang chuan aboi pui tangal wani thlak takin tlangwal chu alo na lutuk lo hlok mai enga tingai ilo in rol vea khami te kha an ho machine mai chi ni le ngal tlangwalin alo ti chuan yulin chuan chanpui ngai anoma kan chanpui chu kan ti tur ani alom pidang point mo chu sila katiang kha antive thawang alo ti vele maya tlangwal chuan nil shiat lo leng hal chu anti ho lawang alo ti thung yulin vek chuan chu du tok ta ila inaim damdo in loma ka kalpuing chi o alo ti le chuan
tlangwal chu anui seka angai love ka tha kalom lu tuke engpo ni se ichunga hian lom thu sei tur tam tak ka nei ani tungai ni ka shalo na a har satna inei phot chuan kan hena milo sil don nia ti thei chu ka nei tamlo mai thei ma se ka chungai thil ti hi rut let nge che ka ba ani alo ti vele a yulin po chuan nui var pa chuan engma ka chunga abat inei lovania phutlet engma ka nei lo o engpo ni se damdo in kalpui ngai lo chuan kaman model box sia ka kalsan mayang chi o ti in tlangwal po chuan alu alo bu nga ngo nu chuan yulin chuan akalsan le ta a in bil zuina tur thil engma anin nu chi ran lo yulin liam tur chu tlangwal chuan thlir zuin anui le vara yulin laka chuan alom hle ni in alang atu kalau ni chuan yulin chu an ha thona mana chuan local la in an pu thut na lampan chuan zoite chuan a phei chet cheta an pu do kan avatlen chuan an pu chuan lo mu fatin o yulin ka be sei ai ma a ka mole chu avalo umte lulem thuthu na tik tak isiam nge yang chumo alo tivara yulin ro chuan nie ti chau chuan alo changa an pu vek chuan alo mum hle mai thilom ji i thiama kalom tak chetani alo ti le chuan yulin chuan nilove kalau kir le vat chan chu paisa hi pek let che ka du ani diglo taka thil ti awanga paisa don hi ka du lavani alo ti dai mai chuta zat chuan an pu chu asata phat mai trek mum sari vel muamang mai chuan a thut na tang chuan loading chuakin fin view tura kalongai cha paisa ima mo zia po ka ria chuti chung chuan i du lo velamo alo tia asangang mai yolin chuan adikalom paisa chu kamamo tak zatani mase kha paisa kha kalak chuan hadam takin zan kamu thei lawang tui taka zan kamu thei na hi atlu ber chu ani a cheng zat ma in chu chu alei thei lawani alo ti ve thung yolin chuan hu chuan an pu chu athin rim ngang mai athut na mona chuan ain so tau sok soka yolin chuan reluna takin building chu acho sana chuti lai chuan kan moi tak pakhat chu an company building a chuan aloin hung ve chia kar tang chuan tlangwal pakhat chu lo chuakin chu pa chu nimin loka yulinina achan chu pa ngei kha alo ni yulini kallia mai tur chu rang taka zui chuan takauta a yulin po chu lung chatak chuan lo hoiletin chu pa mel amo chuan makati ang reng view mai chu pa chuan yulin chap mel amo chuan miss engwangin ngi tra ti chuan alo zot thoya yulin po chuan atra na chan chu se patum san lo tumaya khan ka na changin min banani alo tia chupa vek chuan engwangin mo engthil ngei ti suala ti chuan alo zot le a yulin vek chuan ka na changa ban kani na chan chu kan punia antia an ngoi le data sei chun jom chu nuama ti chi alo maro chu sei ngei ero chu atol se thil dik chi lo ti tir min tumani chu thil chu ka ti thei silova chu wang chuan ban ka ti tani atia aril ru chu anat mel khop mai ama ding tlangwal chuan chung thil zong zong ti tu le nangma ban tu chu daniel hi emni ti chuan azot le a yolin chuan makti taka en chung chuan ama chu i riat zong ani emni ti in azot le ta chupa vek chuan engpo ni semis hadam du khan omla he company owner hi kabiak sak thei chekaring katan chuan misrang anilova kamel shi thatak ani bok keima nge in kabiak chuan a thiam nge yanga ina po hi inei let le nge yang alo ti le chuan yulin chuan kalom khop mai ma se heng thila iloin rol ve chu a thadon emni ti boy che kadu lavania alo ti ve thunga ma se chu pa chuan nimin lama ibula kathil soi kha ila cm ka thei phot chuan tranpi let ve che kadu ani ti ka soi kha vein nia kanin mole ngal mai hi kalom khop mai pathian rim ro tani karing chuwang chuan hadam takin omla nathok turin building chunga hian lut le la kein pu ber chu kalova bethunga nge tia asoi le chuan yulin po chu alim kher mai kalome ti in building chunga chuan na thok chun som tur chuan alut tangal yulin kaliam nu chuan chu tlangwal po chu office building chunga chuan alut venghal bok chuti lai vek chuan daniel chu anpuin afala amudu thu chu anan chila apuro makal tur chuan anon tinghal daniel po chu man mo takin
an pu mutur chuan avakal ta a an pu hne na vatlen chuan chu pa chu na hma loka Evelyn ma alo ding nimin me ya Evelyn ina alo chan chu pa kha alo ne reng mai an pu hne na chuan Daniel chuan sir kanin hu chu kalom khop mai company ate ilo lang vete miala kalo bai si mi lo chesin in kovem ne ti chuan azot ngal vara nie tunlai chu kalo tlo kha deuh chawa company a hian thil thleng dang lam deuh te a omem engkima thamo te in an pu chuan Daniel chu alo zota Daniel po chuan o tha e har sat na engma om lo ve engmo pahni khat har sat na deuh te chu han om ve buk ma se sinfel thailo ko pa har sat na lian tham engma om lo ti in alo chang ve thuai an pu chuan tum nei ranin Daniel chu an fak vela Daniel ka he chiang che a kan company a manager tura karuat chehi kati sualo lain ka ria lauti te in thilpoi mo tak soipui tur che kanai ani tuna ka thil soi tur hi ipom du ani phot chuan idin hun chu ain thlak nang lam view mai thai ani alo ti le chuan Daniel chuan a he thiam chi alo ni chuan alang sir engai soyom zia chu ni le ti chuan azot te a chuta an pu chuan ole Daniel i he thiam lo ni in ka ria tlang takin ka hrilang che tuna bungrua lo thleng tur hi atam khop maya invoice details lo siam dang lam la ka du ani har salo takin avain US dollar noi khat bo iziak bo thayang i thei ani nga chuan kein dollar singa ka changanga nangin dollar singa i changang ati chuan Daniel chu aphur mel khop mai amai ro chu ala hlau thong devani amit meng tal deuh tap tap amu chuan an pu chuan Daniel nangma chi karing tok cheni he thila hian kalami tang du angem midang tu ma hi karing lova kalami tanga ilo ziak bo thei ani chuan he hi chu kan sem tur ani ti ka sei to kha alo tile zau chuta zet chuan Daniel po chu ami zedik tak alo lang chanta an pu hena chuan sar kapume irem ru na chu tha ka ti e ati ve ta a chuti mek lai chuan company a an mi char pakhat Angel chu ron lotin buru chu aron thlen trep to thu chu alo shila Daniel chuan lo chang vatin an pu hena chuan buru te chu kalonga ivenange tin room chu achu san ve ngal Daniel an pu room achu sana building chunga avei thau lai chuan Evelyn na thok mol chu awam fu le tahlau mai arang tak chuan pan ta fata Daniel an aron hu ve ani ti Evelyn in amu chuan enge asuyang ti lo ngai to in ani po chu alo zam kher mai Daniel chuan in ha tang hian ka ban to cheti ishalo ani mo aron tingal tonga yalin thung chuan nichin mai kha mi pakhat nen kanin tonga ani chuan chunjom le turin min ti ani alo ti ve thunga eng moi soya na pakhat chi inaya chu po imo lo ta wangin ichan to Daniel an ati vin le thak chuan Evelyn chuan thil thati ka tum mai ani lo ti vele in sheom ati email khop mai thil dika i at le molo ta itana thatur po ishalo ani kha chuwan chun helai hmuna hian thok tlak inilo ti in Daniel chun a an khum le ta phiar mai Evelyn in ban lo sham tura angin lom chung po Daniel an ashia thiam du tlat lo awang chuan ril runa takle zak tak chuan Evelyn chu office atang chuan tap chungin atlan hole ta an ha thok tu pakhat Angel chuan Evelyn ni mitui ne na atlan ho chu lo mu in ngai thalo tak chuan a thlir wanga chuti lai chun an pu ber chu room atang chuan lo chuakin Evelyn chu aron zong hala amu mai lo wang chuan Angel hena chuan lo kalin Evelyn amu le mu lo chu aron zot ani chuan amu thu le amu dan zong chu alo shil ta fak pu ber chuan ani Evelyn chu ma chuan Daniel nen anin mu em ti in Angel chu azota ani chuan anin mu ngai thu alo shil chuan tilom zia chu pu ber chuan are thiam hal mai ama ngai chu Evelyn ina chuan kal chu adu ta Angel hena chuan secretary hena kala Evelyn address kim chang vala chok tur chuan atian ngala ani ero chuan kara chuan alo hak don thung ani chuti lai tak chuan Daniel po chu lo lang vele in an pu aron mu chuan thoveng tak chuan aron beham hama engkim akal tlon thule company a an tho puiten engma an thia lo tur thule an chui chu ngai hau lo tur thu chu wang thong le chapo zet chuan aron chila an pu chuan
Daniel kalom hlai mai karing sual hau lo chati ka he chiang ta alo ti chuan Daniel chuan a omzi a hre hau lo athil ti awanga apu fakna tongkam ni lovin apu chuan arin omlo zia aman chuk zo kani ti chu a he thiam lova apu hna chuan mingrin ngama wangin ichunga kalom hlai mai te chu alo lati ham pu ber chuan eng po ni se thilpoi mo taka chu ka ngai wangin ka kalsan photang che te in karlam chu apan santa reilo te hnuwa angel po chu lo ki la in yalin address kim chang chu an pu hna chuan aron pe a Eulin in lampan chuan an pu ber po chu ain khal liam tangal rei moi to katlan nu chuan yalin chen na in chu a thleng ta a yalin in lu chu khopui dai fema lo ni in a mun chu a fen ri reu le hala chuina chuan Eulin chu ama chu chuan chengin tuna tak phei chuan riluna takin ama khuma chuan mituinen hun alo mang me kani in chunga hanlu tong mai chu an pu chuan a hre awang chuan pon lama tang chuan Eulin chu a awla lawa avai khatna chuan Eulin chuan a chang mai lo in chunga khani omti ka ria in biak lok kan ngai ni tia a awle tak lo nu chuan Eulin po chuan ami tuite chu ruholin pon lama chuan alo chuak veta a pona alo chuan nu chuan an pu chuan Eulin in biak lok kan ngai ni ilo hre thiam don nia anti te a Eulin aro chuan harsat na ka siam na sato chi a he thili chu tu tok to acha in ka ria omzi om to lo he thili top to sekadu zana le mu sit na ka tong nem to mai alo ti thung pu ber vek chuan Daniel abokem ni tia azole chuan Eulin chuan tuna chun soipo ka pei to lovani thil thleng tur ang chu a thleng vek to a mundanga nadang ka chun maya thato jok ni in ka ria alo ti vele a pu ber vek chuan nilova Eulin kan pu te ka bele anga I tho tu na tamang mundanga chuan na zong lo lakadu ani I thorim na le rin omna te ka mu a he company thok tur hian ka du chi ani nangmang hi khovela hian anwang to a anwa nei zia hriat ka du ani lo ti la in chu company nei tu chu ani ti Eulin hne na chuan ala sei du hau lo midang aya thatna engma ka nei lo rin om tak ero chuan na ka thok ve thina ma se chu karin om na nge yawang chuan na atanga pe chu kani thong ani hi he khovela hi chuan thil thatia rin om piang te din mun a chepa musit le diriam an tok mai thin ani hi ti in Eulin chuan ki le chu adu tlat lawa ma se pu ber chuan achang chu rin om na le dik taka thil kan ti awang hian kan tok chang chu a om na mek mai chu ti rual chuan to pa ero dik na chu ading chang le nge a midik te chuan lo man dom tak an dong chen chuwang chu khongain min zui phot mai ro ti chuan asom le ta asom ta ka chuan Eulin po chuan nar thei bik lovin lungoi tak chuan office lama chuan an pu berani ti po ala hriat lo chu azui vele ta office an thena pu berin kar ada that lai chuan Eulin hi office lut tur chuan Daniel chu atok le ta tlat mai Daniel chu athin rim khermaya Eulin po chu a lau thong man hial ani enge helai hmuna hin iron ti le don tak tin aron an khum le tu na Eulin po chuan mi pakhatin ka hna ka nei let le thu min shilani tin zam tak le lau thong tak chuan alo changa Daniel vek chuan isha thiam lo mi veng zat nge shil ingai don helai hmuna hian in charge kania ka thu ber ilulul boka lo shero file pe mo hi ka kota aum vek ti shiala email iloran to lo nan ru nga pu chen kamantir khopang che tin an khum le ta phiar mai Eulin ero chuan chutinga ti lo tur chuan alo ngen ve chiam thung pu ber chu alo thleng ve ta anthil soi aron hriat man de awang chuan engthil nge ni aron tingal thoya Daniel chuan engma ani lovesar he nui helai mun atang hian ban ani to nuwa po are thiam du tat lavani tin alo chang vata engwang nge ban ani a pu berin ati le chuan Daniel chuan sar kan jinga thok ve chi ani lo ti le in anui de over bok sar mo tu nai soi khai nge sari tialo ti in Eulin chu makti takin ameng bial ta kol mai le Daniel vek chuan tie lo hriala ka tu chu kan pu le ke hian company na thiam lo le engma inbox seidan po thiam lo le hra lo hi kan thopui pe lo alo ti le mak a then deuh song le hal Eulin chuan abulading amel hriat lo thian pa
chiu company an pu chu enin ka thu hriat hi adi kangmo ani pu hi ini chuan inin ang chi don ani chu tin a beidon hmel khop mai pu ber chu lo tong chuak vele in nie ishadike helai muna hian ho tu ber kani chu ishadik hriadik lo ero inei ve tho chu inma ding Daniel ang hi kani velo ati tamak mai le yolin chuan chuti siang tin nge ati mek lai chuan Daniel chuan ilaka hian in soifi kan ngai hap lo ti in yolin tong chu alo po cha sak daya puber chu lo in rol le vatin ichunga hian kalwang hle mai iton puin azara ka manager chuan kominga wazat kan hena tengin thil alo ru chuak thin ani ti ka riat chu pha a ti in yolin chu amel zawa rum tak chuan Daniel chu amel le ngal tuna chuan Daniel po chu a om anuam talo khop mai a hoi kwal sak zaka mani in ven nan ani ang chu engthil nge karuk chu ti in an pu chu mai thal ha chuan a en ve ta ha mai ithil ti zong hi ka hret chuak to ti hi ishami anange ilaka ka sangai na sangber kalantir anga he company arang thayang barin chu sanang che tuna second khat chi hun inai an pu chuan lo ti in a o chu aring lo na a palzam mai chi chu ani hau lo mai le Daniel chuan mak ati kher mai inrem na kan siam zo chi ani lom ni alo ti ve thunga ma se an pu chuan khathil kha ini na dik tak ka riat chian le zulna na karu man ani kha tuna chuan evidence engkim ka nei to alo ti le dai mai se Daniel chuan sar min ngai dum ro karin omlo wang le ka du am wanga kha inrem na kha pom kanilo he company tan le kapu tan chuan engkim ka huwa mani ti kalantir na mai ani ti chuan ngai dam chu alo deal vele char ma se pu ber chu Daniel trong kama tal thu ka tum to lo I file hi ka kola evidence rang hi I profile a ke touch vekanga khoi company a ma na I mu to be sei som che ati le chuan Daniel po akoto pa tangin ami zatik tak tu ma za pa anei lo na chu lo lang chuakin akot zum tanga kok meu chuan iulin hena chuan engkim hi nangma wang veka thleng ani hi siang che ti khumin athin chu asabal bal hle iulin ero chuan engma asoilo puber chuan police ka wadu lo ani chuan company chu rang taka chu santura alo te wan chuan thinrin tak engma ti thai nei chuang silo chuan Daniel po chu achuak tanal nala atura liu chu aseng chiang khop mai chuti mek lai chuan amania local to bank lamatanga anmitir nula pakhat chu aron lang vele hlol mai a timing chai thei khop mai te hel engma omlem lovin yolin hena chuan kan hun tiam chu aral to a bankin angak thei to lo chani ti shil tur che a local kani aron ti ngal tonga yelin po chu amang angani khongai takin miss hunin pele shram ro paisa po ka pe thei che pang cheu ti in alo nge na ma senula chuan ti thei ka nei bik lovani kan hun tiam aral to miu si alo ti vele yolin vek chuan ka zirla hi ka zo trap to a ka zo vele na chu ka mungal mayanga ka rul emang chumi thleng tel chu milo ngak sham ro ti in alo ngen le a nula tong nga chun pu ber chu alo in rol vevat nula hena chuan inzat nge rul tur ala nei le khongai milo en sak thayem ti chuan alo zot ve a nula po chuan en vatin tharuk chung rul alanga ya $1 sangruk zariat le somnga chi ani ti chuan alo changa ole atam lem lo chu engpo ni se company hian kan pek sak thai mai ka bai se ye puberin alo ti chuan yolin chu alo in thlashung na samai angai lovania alo ti ve a ma se pek tur anei chuang der silo puber chuan yolin dara chuan chelpain lungai su khai sum chu I thok chuak tok to do na lom chumi huna chuan idule company a chuan irul le mai ani ang chu tia nui var chungin tuna chuan kan company manager thar ini to ati tamai yolin chuan makati in alom khermai engma po sei theilo chuan ahoi a hawa amit tui ta tur chu asum rambo puber chuan nolan hena chuan khongai in chung lama son lutla secretary engkim lo ti felin poisa po chu alo pedon senia ati nu chuan nola chuan kalome ti in anin chebaya nola po chu in chung lama chuan alut tanghal chunula kalliam nu chuan yulin chuan puber hena chuan kalom tak zetani lom thu sei dan tur po ka thiam lo tin an pu bula chuan lom thu chu a sei mola an pu chuan
nang ma ang mi declarein om te hian khovela hian thilro puile chanthra hi inphu ani sharing la ka du chu rin om na awang le dikna awanga arabe le hnui chi kan ni hian kan pathian hian chu chu amu mai ngai lo khovela kanum chungla la hian pathian hina tangin loman kan dong thin vena ka sei kha ila sharangem rin om na le dikna hian channa atlen thin ni in kan si ani mai thai masya to pero malsom na aking le tho tho kati kha nimin khan in tikni ai machuan kalapui veng che kati kha vena hian kati hlotling thei ta hi kaloma midang tin diriamin millo chema se diktak le rinom takin inha ithok zel don nia atita a khovela kanom chung hian midik lo nia kan hriat ten sumle paya malsom na anton thur tur lai hian han o rum changte in nei ve thinem machine rel ruwa chuan han o veya antiang hanti ve mai du na rel ru putte po a ol thin khop mai tero masa video masalama po kan sei to ang khan diklo taka kan sumlak lo man hi chung ko hresel na le hlimna te hian alei angai fo thin chowang chuan tik taka na kan tho awanga atira kan lo tur deuh nia alan poin pathian hian adu zo ti tu te hi a en san ngai lo ti hi isha rengang u kalome